Jabe sang po chu a secretary chuan jangwan mi tu ti sha lo ten an kidnap thu aron shila alo hlau thong nga hle a secretary chu chui zui va turin le a chhevel cctv zong po en fa vek turin a ti nga la jangwan po chu in pakhata local puin aman tu te chuan chadewa oma an thu zom turin an lo ti a chua alo tum ve chang buk jabe sang po chu a secretary chuan jangwan omna an sha to thu le Mr. Jen po in alo sha thu a han shila ani chuan ani chu engah ma ngai su ti in jangwan omna lampan chuan an kal ngal jangwan po chu tal talin an phuarna puan chu atal pi ta ma se an lo lu ti sha in a om ngain alo oma chu mi te ne na chuan filmil deuh hian una pa khongain kamit tuamna hi chumin phel sakula ati a anni po chuan an phel sak ve mai chuti anum ve lai chuan jabe sang le Mr. Jen te kha an lo thlenga kongka an lo lut che a in pengal turati in engpo ti huam chuan an lo kal ve nge ya jangwan man tu te chuan ama chukal ma saktirin kongmin lo kyan ru alo ti a ama jangwan po chuan jabe sang chu lange yin min lo chan ka ngai lo a han ti a ani la chuan tunang huna chu tyang soi su alo ti a chu vele jangwan chu che thutin a kut phwar na kha ti tla in ama veng tu te chu ama chuan ada chale vek maya makan lo ti hle ama chan chuak tur local te po chu an phok sha mai Mr. Jen chuan iwa bun ve alo ti a ani chuan min pui ka ngai lo ka ti kha alo ti a pakhat lo har le cha chu jangwan chuan va panin nangmani roi tu hi kol va ro ti in a han rapa chu pa chuan hlawin a kol nga la yu chuan lo changin enge jangwan chu in ta chato emni alo ti a thil ti chu an shi chuak ta bok in bezelin o Miss Jeng lek ni in a han ti a jabe sang bula a han kala ani chuan chutiang a ti ani ti a shot me lo thu chu alo soi nga la Mr. Jeng min kha the ngem ti in jabe sang chu an kal son ma chuan Mr. Jen chuan thil dang hi chu ikuta ka da mai ilo ching fel mai donia ti in a kal san ta da ya yu chu a ril ro lo ha hle a keima ka ni ti a si a una pasena shilwai chuan ti in alo boy ve hle a chutaka raja be sang chuan jabe sangang mo sheta ila iti jangwa ni kidnap tir khamo ti in khamuna khan ama po an ko lai khana om ve thu a soi chuan yu chuan isha swalan yang keima ka ni lo ati a mase ama ani zia a chan thu a soi zel ta ka chuan ole keima ka ni lom ti in yu chuan khanu khan enwanga keimin lwalan tum nge ani ati a kapma ngai che alom ati chuan jabe sang chuan yu chu nang chu ka unau nu angin alom ka ngai che a han ti a khanu ve kha inupui hlui ani wang mai khan sang ta lo a in nga ya a han ti deuh dewa engtin nge kanupui hlui ni ti ishat ati chuan engma soi chhun zom du to law jabe sang chuan zan ina ram danga ikal nga lang ka phal te lo chuan he rama hian lo le to suang che ti in a chwa sana yu po a thin rim hle jangwan chu va mule in a ne na chuan kha kidnap chung changa khan yu ti ani ti ka she hau law in nam noi na ka nei lawania ati a ani chuan ole engpo chu ni se tuna chuan him takin ka om to a chuan yu kha engtin nge ka ti ang ti ka ngai to ani ama ang khan ti in midang roi hin ka kidnap tir ve don nge ati chuan ani chuan chu tiang mi in lo ti ka sha lom alo ti a jangwan chuan mi she chiang e mo hi in ti ve sia ti in nge police ne na report in kamantir don ati chuan jabe sang chuan yu chu dar kar khat liam ta khan he ko pui hi a chwa san to ati chuan a thin rim chuan a beng si a nang hi engwanga chu tianga lo thon bo ngei ni itwar khopang nangma hian ati a jabe sang po chu in thiam lo tak chuan chwaka jangwan po chu lom lo le in a chutum bur ringot jabe sang chu office na lo thokin a secretary chuan
ja groupa an stock price atlak chia thu chu arun shila ani chuan a chan ve lo chui chang tur ti in a chwa ti ra chumi nu loka me che pakhat lo lu tin chu nu chu ama a party na a jangwa lo ti bai tu u nau nu khani in an ne na chuan a una pamol takin in poi alo soi ti ka sha a ti in ngai dam chu adila in mu puya jangwa nen chuan asoma an pali chuan loin mu in jangwa ne na chuan ama thil thleng kha poi ti zali a una pa chuan ngai dam dil tur thu a soi chuan kha pa ne na khan ngai dam chu dil ro a han ti a ma se Mr. Zhao chu la zak thei lo le in anung changpo ala moi lo tlang zela a da chu jabe shang chuan ngai thei lovin tui chuan a the soka abula vakalin doka na alu nam betin ani na chuan ngaidam thata ka dil turin ati a ani po chuan theile theilo chuan a handila jangwan po chuan a swalo chwa in oho Mr. Zhao ngai dam min dil mai ania ka ngai da mangi ngai dam lawang ngai dam lo ta cha ila engtin ngen yang a han ti vela jawe shang chuan kha in ila lom lo bem ni ati chuan ani chuan lom te renge kha ngai dam te min dila kha bak alo ti ve a unau nu khan Mr. Zhao chu va in ti fai ro ti in atir sona Miss Zhao chuan jangwan ne na chuan iwa nei le mai be shang hi ilama atanga chu mai ba ka ke ni po no pante ta chang in kom kan ni a ti velin an chung chang chu asoya jabe shang chuan chan chau kan ni alo te ve a jangwan chuan kata na changkai hlei nem chu tiang ti in ba chu ma kan kal luk nge ti in akal ngal dai ba chum lama chuan jaw kha alo phun na sa hle a nakina jang tian chu ala chak don lo thu ve la soi lai chuan alo shele si a lukhum le maksin vo in Mr. Zhao chu garbage be ka alu tuam sakin avota shepa Mr. Zhao chu pem phungin an chutna lama aleta jangwan po lo le tin ne ehe tinge Mr. Zhao chu ti in arun shelo der vela jawe shang chuan icha em alo ti chuan jangwan chuan hey Mr. Zhao hi a chavak lo ni mela apem na sa si a alo ti ve a amala chuan jangwan churing hlelin nangmai ni mo kut mi thak tu kha alo ti a jangwan la chuan engtin nge min rin hle thei so ka alo ti ve a nang hi tia khoi tum chu a unau nu khan lo dangin an te na chuan a unau pa che dan wang ngai dam di le in kan lo vakal ma sa nge ti in akal pui ta da ya jawe shang chuan jangwan ne na chuan ti khan enge an ati a mase ani chuan enga tan ma angai lo thu le Miss Zhao nen po anin me sha ta an te lai chang ani te chu engma ani lo thu chu asoya akal ngal dai jawe shang po abeidon me le jabe shang le Mr. Zheng te po lawin mule in Mr. Zheng ne na chuan in chwa du na iron thla ho piang in kemin ti thin rim na min lo nga zi angai lawang ti in asoi nga la ani chuan ni e nang ber I thin rim la ya ka mu lo ten keima ka hlim thei nang alo ti ve a jabe shang chuan nang hi mi du tak tak le mangai tak tak omzia ishe lawani hi ti in jangwan po hian min ngai ang viawin omma se a thin lung chung rila chuan keima chia ka om ati a ti chuan an pe achanga jangwan ron phei chuan Mr. Zheng chu a mu wang chuan I chiang chia mo ati le khera ani la chuan a chian thu chu a soi le a jangwan ron in rolin jabe shang in ring tok ma lo mo he khove la me cha zong zong hi I nei the inga I ni chuan I ring swal hle an yang alo ti a abik takin kei ngat phei chu ka du ngai don lo hul hwal che ati chuan ama chuan itima ma lo mo I thil soi chu ati a ani chuan thu dik ka ni ka soi ti in jabe shang chuan ole tu na chang chuan ti boy lo che ka lo tum to don nya ti in a kal sana jangwan le Mr. Zheng te chu thil lo in du nin thil thleng vel an lo soya Mr. Zheng chuan
engwanga anni chu in thenge anni vela hanzota chu mai ba ka ama chu pom mai tur chuan ati a jangwan chuan jabe sang nen chuan kumni lai in nei ma se voi khat ma ani nei chunga anin mu lo thu te soin enga tan ma ati lo thu chu asoya ma se Mr. Jen ne na chuan ama po chu chu tianga angai zong anga a en lo thu chu a shil le nga zata jabe sang po in pakhat lo tlo in kumni lai kanin neya voi khat po he ina hian kan dun lawa alo ti a aril ru chuan ko la dun chula in apu pian cham an lom tur thu velan lo shila apu birthday ni chu ni in an lom na chuan jabe shan chuan Miss Chow kha lo din puin jangwan le Mr. Jen te po an kal du na Miss Chow chuan chutia an lo kal dun chu makati thu vela lo soya an pali chuan in din chelin jabe shang chuan jangwan chu kapu in ilokal ti a shat chuan alom ngutang abula ka waswa yang che tia kalpu tum chu Mr. Jen khan ngoilok te jangwan hi vo in ta na ka me chelo shwai ni a I du duwa I kalpui thei ani lawe alo ti ve nga la jangwan po chuan vamu pa sakher anga in karing law party po an chan don to a alo ti ve a jabe shang po chuan ole ani chuan mamu inei chuan min lo shatir van don nia ati chuan Mr. Jen khan ka soi angin ka pe chelo shwai ni a mamu anei chuan keiman ka chin fel sak theye alo ti le a Mr. Jen vo in hi kapu pian chamlum na ani angin engma boina ka du lawania ti in a shila ama po chuan ole boina omlawe alo ti ve bok midang ho chu va zomin dokan chu an lo ki la apu po ron thlengin an lo loma Miss Chow khan a pian cham thil pek run ken chu a han pe ma sabera apu po alom ve hle me che pakhat local ve tian jojo po chuan a thil pe ken chu a han pe a lemzia na brush ni in apu po in dangdai ti in alom thiam hle a Miss Chow po chuan a chale mai alo ti ve boka apu chuan alom thu shilin jabe shang ne na chuan tian chung kwa te chu that taka ti pui turin le thil pek hlutu kan pek awanga anun let ngei angai thu a shila jangwan po chuan a thil ken chu a han pe ve a chiwang le hlutak mai tausi ani a ma se Miss Chow khan lo she thiam lowin awa holam ve alo ti a apu chuan lo khakin he thil hi thil man to takani sin alo ti zeka ani la chuan na oi lawa jangwan chu doctor ve mai ani a chutiang le thei ani don lo alo ti a ma se apu chuan lo chanin jangwan chu jabe shang nupui ni in adu du alei sak thai che ti in ma se Mr. Jen khalo in rolin apu ne na chuan jangwan te chu anin chen to thu le voina po ani chu a mei chelo kalpui ani thu soin apu chuan ani mo ani chuan jangwan nen hian enge inin lai chi na ani chuan soe tum zoya ma se jangwan chuan lo khewin apu ne na chuan chutiang boina thamani lo thu le a birthday party chun mam taka mangjok tur chuan alo ti vata ti chuan an chhun zom le tabok apu chuan jangwan ne na chuan akyanga om turin le enge musoi tur anei thu a shila Mr. Jen chuan jangwan ne na chuan midang laka film khur turin alo cha a Miss Chow la khan jabe shang va vun atum chu akut lo thing tha a akal san dai jangwan ne na chuan apu chuan jabe shang nin anin kar chu siam thale turin le chance nang pe le turin angin saka ani chuan apu ne na chuan thatakin kapo chu tiang soi ngai to hleinem ani nen chuan engma kanin kara thei to lawani ti in ama poin hun kal to te ngai to a boy adu to lo thu soin apu ne na chuan kalova kalmasa ange ti in kal san ta daya Miss Chow khawa mu in ane na chuan engeng emu soin an thin rim don hle a Miss Chow chuan jabe shang chu kumni liam ta khan ama wang ni lo se ama anei tur thu te soin jangwan chu anin karti boy tu wa apu a ani la chuan inga tan ma ati lo thu fel lo shila
Miss Zhao Thin rim chuan bena han tuma ma se lo dangin ama zawk chuan a beng ta zeka a hnena chuan I thei top chwa in nei tum ro ke hian enga tan ma ka ti therte lowe a ti a an pe a party lo zom ve tu pakhat chu ni khoshi lo ron tlu thutin an ron aw vaka engthil nge ti in jangwan chu atlan pheya ava en dikal zat jabe shang po lo thlengin thil omzia chu enge a han ti chuan jangwan chuan chupa chuan cerebral hemorrhage anei thu le arang lama zai ngai tur thu chu asoya medical thil enge mo in neyam a ti chuan BP check na arun kenga ti chuan a han chekwal vela hospital a shwai vatangai atiya ankal sui takal Miss Shaula Khan Thin rim dewin nang jangwan omlo la chuan engkim hi kata ni mai tur alo ti ve boka a Thin rim zwal hle dam lo chu jangwan chuan operation ti in arun chwa chuan jawe shang chuan engi an lo zota a that thu alo shila tuna chuan adin mun ader thong to lo ti a shil chuan ani po a thoven mel hle jangwan nei na chuan chokan edun do nem ni ati a ani chuan poika ti Mr. Zhao mase ti turdang ka nei ti a kala hantum chu a u nau pa Mr. Wu Khan man mo dewa run thlengin engi dam lo chu a chanchin kan investor poi mo takania a run ti a ani hne na po chuan a thatle wa tur thu a lo shila ka office a in bia ila ti in anin suya kalkonga chuan jangwan chu a handing data Mr. Ru chuan engi ni ta ati chuan pa ngai tak chuan engma ni lowe ti in ankal le ngala a office a chuan andam lo chungchang vel chu an soi dun le a Mr. Yu chuan tite inti thoven nan choi e chhuak te yang ati a jangwan chuan khoya alo ti a chutia ngai to su keiman ka ti fel vek mo yang ti in a kai chhuak ngal chutia chu nei dun vela chuan jabe shang khan lo mu in an pe a chuan a han chu a alung chu a oi lo hle a ama somna anola chutia midang ne na an kil dun le chu jangwan chuan ba chu ma ka makeup kan siam thalo ka nge ti in akala jabe shang khan lo mu in awazui ve ngal jangwan chuan lipstick chu alo in noya jabe shang chu me che ba chu ma chuan ron lang hlolin jangwan ne na chuan tinge ti tur dang ka nei itiya midang nen cho chuin ei dun le thosia ati a ani po chuan nang hi hela hi me che tan che ani ti ishilawem ni midang ka chwa pui chu ilo buan tur po omlo alo ti ve a mase ani chuan a kher mel vak lo vapan na yin banga chuan a pot sona ka buan tur omlo mo han soi le te ati a jangwan po a lau thong ve ta chan ne a hin rin lo hlan chuan jabe shang chuan a han kis thuta jangwan po chuan du lowin a lo ta la jabe shang chuan nang hi uye mo in ti yem ni a lo ti ve a jangwan po chuan Thin rim deuh chuan nang hi imol to em ni engthil nge ti a in sha ta ti in va ben atuma ani chuan lo van betin mi padang chwa pui to su ke ti lo chu mi padang nei to su a lo ti a jangwan chuan in la sang pa chuan nang hi ithlak lama boina inei ani hi hete omreng ati a ani po chuan o ka nei nyang chu nang thlak lam doctor inia a chani sia ang chu alo ti ve a ane na chuan jangwan chu adu thu le a zui thu a soi pop maya va nei ki sa han tum chu jangwan chuan lo du lowin alo hoi son maka thil chu lo tak iti to lo ka be se alo ti a ani po chu tol nung ve mai yin midang nen in nom hi ka mu thei lo che ani ka ngai che chuan keima ti oma moi lo po ka ti pha fau hi ati a jangwan chu rilu boy mel tak chuan a chuak ta dai Mr. Yu po chuan chutia jangwan rei talutuk chu makalo ti in va che ka tuma tho atum cha chu ani po alo thleng ve cha Mr. Yu chuan tinge I cha em email chu avadur ve alo ti a ani chuan a that thu in lo chang ve mai jabe shang po lo lang chun som nga lin Mr. Yu chuan Mr. Zhao nang mo te thu che chuan alo ti a jabe shang chu jangwan bula chu thla in jangwan na chuan nuam alo ti lo mel le a jabe shang chuan
mi pakhatin azom cheu chu apoi vak do nem Mr. Yu ati khera ani chuan mase tun hi chu jangwan nen che ei tur chwa kan ni ya alo ti ve tlata jabe shang chuan apoi lo tura nga yang chuan ei man chu keiman kalo tum don nya isha tangin jangwan le ke hi in chen hlim hlol ni ma ila kanin kar hi ala top mai lawa ti in aku chu awawana jangwan chuan lo du lo hle a thawin nangni hi ti in akal ma chuan du tok ru atua ma hi ka du lo cheu ti in akal da ya mi papa ni te po chu in matun dingin Mr. Yu chuan I mol hle mai a han ti a jabe shang po chuan nang po ibang lawe ti in an kal ve ngal jangwan chu aroma lo tomin achunga thil thleng te kha a han ngai to chhuak li a are ru chuan alo nui ver vera har chhuak thu tin ia to emni chu tiang ngai to su a in tile chin lo teksin vo in kanin case kha poi ka ti ma se ka in chhir mi alawanya ti hi aron thona jangwan chuan nang mi te nompa ti in a thin rim le hle to a jabe shang po anin kong ka po na lo dingin a message thon chu a reply si lo wang khan kong ka kik mai chu atuma ma se ti boiri lo wang ti in a ina lu a han tum cha chu jangwan kong ka ron in hongin a ron chwaka luggage nen khongai kal don ati chuan ka in son don ati a engwanga in son tum ngei ni ati le chuan jangwan chuan a apartment chuan boina anei lo thu le abula cheng ve pakhat chu ami hwa taka ni wanga a ompe to lo thu soin kala han tuma jabe shang chuan lo dangin ngoite in son ngai lawe keima ka in son ang ati chuan jangwan chuan in son don mo ti in alo zot ve a keima wanga in son chu lo ti in ama zok chu jaw men sun na in son mai tur thu chu alo shil le a alage chu la in dalu a han tuma jangwan chuan kongka hongin ama chulu tin jabe shang le alage chu pona a om tir le ringota jabe shang chu a office a na lo thokin a secretary chu pan mo zataron tan lu tin miss jang a bau thu aron shela ani po chu alo hlau thong man le tu tingi a han zo chuan a sha lo thu soin jabe shang chuan Mr. Zhao ti ani theyangem ama chang to khan jangwan hi a horu tlata ati chuan a secretary chuan thu chang engma a om lo thu soin jabe shang chuan Miss Zhao kha kolin a una pa omna a han zo ta ani chuan omna a sha lo thu in lo changa chuti lai takin a secretary khan thu thar dong le in Miss Zhang omna a sha to thu soin rang takin an chhuak ngal jangwan po room pakhata lo har chhuakin akuta chuan thisen lo kai chewa thawin room le lama han en don chu jabe shang ron lut ve che in arun pan wata icha empty in a kwa ngala ani po chuan a tha thu chu alo soya ti chuan room le lama han en chu mi pakha thisen kai noi lo le chu a mu a jangwan chu che thatin a thiani te ro ti in a zota jabe shang chuan ve en dikin alo thi to hi alo ni chu pa chu Mr. Zhao khani in jangwan chu mun changa chhuak ba turin ati a lo du lawin no pangani to lo thu le ama an achin fel thei thu soin police ho po an lo lang ve ngal